voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu ZT production in ka thinlung driver ti hla sakha Perhdan kan endon ni a hi standard key chu F sharp in la mase all samjok nan C in karon soidon ni a standard key a Perhdan all samdewa Perhdan chuan C key thawin heta 6 fret an kepo vo ula C thawin kan langa tikhan a standard key ni don ni mase tamzo kina kan perthainan C hen karon soito panga du chuan kepo kha 6 fret a vo ula standard in sathei o kan ki man tur te chu C in kan la dona chuan asanga F aniama G chuan D minor 7 hi kan hmang bokang tian D minor 7 chu kan hmet don ikujung chal khan first fret a khan first string le second string ka hmet dun la tian ikujung la in second fret third string kai hmetang a kha fourth string atang strum thlang chuan E minor 7 kan hmang bokanga E minor 7 chu ikujung lai khan second fret fifth string ai hmetang a kha chung berting strum thlang kha E minor 7 aniang chuan A hi kan hmang bokang A chu Perhdan in thiam karinga karon soi to lo mai A kan hmang bokang chuan a verse a hian chord progression pahnih kan neinga masazok chu C D minor 7 E minor 7 G chuan kan strum dan tur hi down down up kan hmangang kha kan zom zelang down up down tikhan ai rangin kan ti ang tian a speed pa ngai chun tin a kal don ni up down tikhan a first progression hi kan sachin ang chim to ble mar to pachang pon I chat moi na kan hu mai lo til siam zinga asak melamoi a ori moi tikhan first progression chu ka lang kan strum dan kha down up kan zom zel ka ti kha so second progression na chun D minor 7 G C tinakal leang ka thinlung ngaihtuahna thunun zota hana kalang first verse bulchingin voi khat kan sale sinang chim to ble mar to pachang pon I chat moi na kan mu mai lo til siam zinga asak melamoi a ori moi ka thinlung ngaihtuahna thunun zota tikhan verse chu kalanga a chorus a po hian chord progression pathum kan neinga masabera chun F C D minor 7 G C kan strum dan tur po kha down up kha kan hmang leng bulchanga top thlena kwal leng first progression chu tina kal don ni hlim na tlang chi ba min lon puia a changin lungngaihnaah ikam chuak ni khat lek po katan hlim nuih tahna tikhan first progression na kalanga second a chuan F C A D minor 7 G C tinakal le don ni Shing nun kong chuk chawa hian MIZO pui thrin tu o ka thinlung driver ni tikhan kalanga akara khan A akan lutang for third progression A D minor 7 G C second progression chang khan kan sat le chinang Shing nun kong chuk chawa hian MIZO pui thrin tu o ka thinlung driver ni A D minor 7 ka thinlung khalhtu ka thinlung driver ni tikhan kalang second verse ka sa chuak lenga chung kan du tok don ni itum
ram ni du sam zong te tak ram thengin do thinna do sana itin du sak tu ngei che hian I thlen san luata min hil ka lau le si chi hlim na tlang chi ba min lon puia a changin lungngaihnaah I kam chuak ni khat lek po ka tan hlim nuih tahna shin kong chuk chowa hian MIZO pui thin tu oh ka thinlung driver ni ka thinlung khalhtu ka thinlung driver ni tikhan ahla pum pui chu chuak anga third verse a po tuna ka strum dan ngai tho khan kal lenga chord progression po khain ang le veka thil dang lam pakhat mam lo ni ole khati jong kha tun tuma guitar lesson kan zir thei chu ni sela heke video chai tia hlawkpui nei lo nei ni chuan khongen mi lo like in mi lo subscribe ve don nia guitar lesson le peka kan hula cheu don nia